cái lệ thlir tu lệ ngay thla tu zong zong te masai no Peter channel ka lo lom ve ka chu background chu lo beng chang be the ngai thlak dan lo thiam do ne tu na hen MIZO movie kan kep do la sui sa zu ngai do na kan kep tu movie mingi ka tan hong le ro ti ni a he movie lo internet chu ti chong ka pi chon thing lo e kur kura thing ela chu sak mel ro pi mi sia tia bi trau trau no chon to pa chon a thing ela chu ek phel thei ta a ti chuanin sin hi ron dang lam le a misol ron ni om tak hin ding tlar champut me a ti chuanin an ma zon kudam tang chuan ven pakhat le bike pahnih hin ron tlan chhuak le thut ta bike a chuang te chuan ven kongka chu von sakin ti chuan driver lo chuan tur kongka pon hon saka driver bul chu kongka po ti khan hon sak ngala chupa chu lo chuakin chupa chuan suitcase hi ron khai chuak ta a ti chuan an mani lo ngak ngar ton ma misol rol te lampan chuan an kal ta ngau me a ti chuanin chu tiang kal zel chuan an kal zel a chuan hnai chil to khop me a le lam pol te po chuan an ron hnai to ti hrian an vapan hnai ve ngala ti chuan han entaran rana in huat mel dum takin le lam pol chuan tar mit tum hin wa veka ti chuan in huwa moti lai kan line hi fi zui ti chuanin an possible mi chuan suitcase turon kengin tin kha heilaro mani in pol sum to na in hlo na ek khurn lai na man te ban khurn lai na man te ti chuan lom takin a pom ta a ti chuan in kha fel ta a ti chuan sindang an per kai le nol nga chu tia in hlo na nuam sa takan lo chen lai chuan misul ho chun lo lu tan boss pa chuan nau te ve chu vatir pheya chuan nau pakha jok chuan mani kan ekin khurn lai na kha fit tling lo re kha ti pakhatin athing lom le kan te thapalom le chhol pon kan fai re kolom te te pakhatin lo nek thlu nga la ti chuanin he hotel chung chuan ekin khur wangin boina insul boina lo chhok ta pakhat chuan dokan an thlo khom ma sel atlu thal le ngal thuaya hepa hian nunglam tang nan be ma se a kei thlep nokin alo pet thlu tu chuan chal chang nga la ti chuanin boin chu so sang zela anin sual tamol mola polin huana lo thlen pha ta hiala ti chuanin scenery in thlak le mechanic lampang lo langa ti chuan changtupa ni om takhi heti hunlai chan hunlai yan shikanga thin ma ti chuan a lem chan pa chuan zong te a shiken turin ti khona kau ki chuan to pati khon an siam rakraka thian te bula e hian khar to ru le ti khana that to akhal along ran pui char thei tong ate ti khan an khara ti chuan nan ban hu chuan changtupa chuan pu bula kaling kapu hlo lak tur om do nem kanu dam lo box ya kan khu ho ngai do na en kol na tur poisa kan nei box lo ate lo lampang la le ta si lo chuan changtupa chuan kholampang pan chuan ai khal chuak ta vota ti chuan changtupa hi mi hai hot ve tak kan nia a hlo lak le lak lo po shami aloin wang khopui lampan chuan tlan ta wang a hlim le lom taka chutia atlan lai chuan sin aloin thlak le a taxi hi lo langa chunga chomi pa le me chen pura chu taxi chu kong sir lam hi panta a ti chuan kong sira chuan an dinga zunram te pon thir don nge mani chuan hanti nun len tuma anung thei ta re lo driver ngai thalo tana ti chuan a brake ten tlo vak anung thei chuang box si lo ava boy thlak ve o tia ti chuanin a hma lampang te sawn yang a ngati nge mun le hrim na ngoi te kawa en thli thlai nge ti khan lo umro atia ti chuan driver chuan motor kongka chu a honga ti chuanin a chhuk ta ti chuan mi chi chuan a tha the ma tia ti chuanin that ngai na omlo hei engine le lam korong thlave kalom engma omlo kan thlo mun le atia ti chuan ngoi te tirngot chuan kanau hi kan hne mangai ti hian motor local te kan pharanga atia lungai lo la ti chuan bike ron tlan tang ta milo phur ve te ngoi te ka eka chok mai ka man mo atia ti chuan mei chia chu beidong deun lo ma ti chuanin TMB lo tlan le an phara ni pon tlan tlang ve le a ti chuanin chuti lai tak chan changtupa bok chu lo langa ani po phur tak men an kholam pan tlan veng meya ole tun tan chon khati zong khani se le peka kai mule zel don ni chun zom zel tu